Chhakchhuak movie recap ah ka lo lawm leh vek a che u. Tun tumah chuan drama romance film kum 2017 an tih chhuah Open Marriage tih chu kan thilin kan ngaithla ho leh dawn a ni. Movie lo intanna ah chuan nupa hi an lo lang a, a mipa zawk hming hi Rona niin a nupui hming hi Becca-i a ni thung a. An inneihna chungchangah hian buaina neuh neuh an tawk ve a, a chhan chu Rona hianin factory pakhatah hna a thawhna lamah intina palh hlovin hliampui a tuar a. Chu a hliam avang chuan a hna atanga ban tawk bawkin in lampangah chuan a tap deuh chawt a. Chumi a nih avangin Becca-i chuanin a hna lamah hna hnih kawp thinin an inluahna senso leh hmanral tur ngaihtuah buaipui reng rengin a hman hlel a. Hna a thawh rim thin em avang chuan Becca-i chuanin nau pawh a pai thei rih lo a ni ber mai. Mahse, naute pai tumin zan tin an thawk rim dun hle thin a, a chauh te pawh an chau viau ta ve ang. Mahse, zan tinah rim taka an bei chung pawn Becca-i chuanin nau chu a pai thei der lo mai a. Rona phei chuanin a nupui chuanin taksa lamah chian lohna eng emaw tak a awm hial te chu a ring rum rum tawh a. Chutiang avang chuan Becca-i chu damdawi hi a eitir ziah bawk. Mahse, Becca-i chuain a hriselna lam vang mai mai a nih zawk a rin thu leh doctor te hnenah tal then hmasa ve phawt tur chuan Rona hnenah chuan a hrilh a. Doctor hriatpuina lova damdawi ei ngawt thin chu dik berin a hre lova ni. Rona chuain chhangin Becca-i hnenah chuan a tuk lama doctor hmu tura kal tur chuan a ti ta a. Mahse, Rona chuain a tum dan takah chuan an thiante ina len zawk chu a tum reng si. A tuk ni a lo inher chhuak a, Rona te nupa chu an thiante inah chuan an leng phei a, an thianpa zawk hi Max a niin a kawppui hi Mindy-i a ni thung a. College atang daih tawh a lo inhre tawh an ni nghe nghe bawk. Rona chuan Max-a te in leh an nun dan vel te chu thlir velin a awt ve hle a. Tichuan Ronan Max-a hnenah chuan an construction project thar ami tur atana hna pe ve tur chuan a ngen ve ta tawp a. Chutiang a nih chuan sum leh paia an harsatna te pawn ziaawm lam a pan thuai theih a beisei thu a hrilh bawk. Mahse, Max chuan in Ron-a thusawi chu a uksak tha duh vak lo hle a. Ron-a'n a biak mawlh mawlh lai pawn a bialnu chu a kiss pah reng a. A hnuah chuan Mindy-i chuan in Becca-i chu an pa nena an inkar leh an khum laizawl chanchin lam te chu a zawt a. Becca-i'n Mindy-i zawhna a hriat chuan engtin mah chhang lovin a ngawi reng. Chuvang chuan Mindy pawh chuanin Becca-i te nupa inkarah chuan buaina a awm deuh a ni tih chu a hrethiam ta a. Mindy chu tawng chhuak lehin midangte sex hmanpui hian nupa inkarah inkungkaihna tha a then zawk thin thu chu a hrilh ta a. Chuvang taka tlangval chhe lo tak tak te pawh kherh tlat thin a lo ni reng bawk. Mahse, Rona leh Becca-i te nupa chuanin Mindy thusawi te chu an ngaihdan a nih chiah lo avang chuan chhuan lam siamin an ṭinsan ta a. An haw kawngah chuan Mindy thusawi te chu an ngaihtuah kir neuh neuh va, tichuan rei lova an inpawh chu han thleng ta. In an thlen hnuah chuan nupa nun chu hmangin hun an hmang dun ta a. An zawh fel hnuah chuan Becca-i chuanin a lungawina khawp hlimna chu a hmu zo lo tlat mai. A tukah chuan Ron leh Becca-i te nupa chuan Mindy thusawi chu an chheh vel a, midang awm ve an hmuh chuan an ngaihtuah chhuak a. Hospital-ah chuan Becca-in Mindy thurawn chu a thian pakhat John-a hnenah chuan a hrilh ve a. Becca-i thusawi te John-a'n a hriat chuan a lo phur ve khawp mai a, a chhan pawh anni pawh chu an nu nena an inleichina chu hmangaihna thiang zau dinhmunah tho an lo din ve vang a ni. Tichuan John-a'n Becca-i te hnenah chuan Mindy-i chu biak a, an thil tih dan hmang te chu zawh a tum ta a. Becca-i chuan John-a thusawi te chu a lo ngaihthlak sak a, Mindy-i pawh chu hmuh leh ngei chu a tum ta. A tukah chuan Mindy-i leh Becca-i te chu an inhmu ta ngei a. Mindy-i chuan open marriage chuanin an nun chu a tihnawm zual phah sawt tur thu a hrilh a. Amah erawh chu Becca-i lo ngaihdanah chuan open relationship awmzia chu an pain midang a kawpsan mai chauh ni turah chuan a lo ngai a. Tichuan Mindy-i chuan inhrilhfiah a zelin Inbum thei a nih loh thu leh a pasal chuain a kawp lai neih tura chu Becca-i hmuh lai ngei a pindan pakhat chhungah sex a hmanpui ngei a ngaih dawn avang a nih thu a hrilh a. Chumi avang tak chuan Ron chuain a nupui chu a bum buai a ngai dawn lo va. Chutiang bawkin Becca-i pawhin Mindy-i chuain Becca-i hnenah chuan amah chu ringa a ngaihdan chu a thawh that ngei dawn thu a hrilh a. Tichuan Ron leh Becca-i te pawh chu inleichina thiang zau chu kalpui turin an inpeih tawh a. An nupa chuan Max-a leh Mindy te inah chuan an kal ta a. An thil tih chu anmahni thian ho inkar ami chauh tur a ni a. Pawn lam mi ina an lo hre ve a nih chuan buaina lian zawk a thleng thei reng a ni. Tichuan le, zan a lo ni a. An thil tum dan chu an kalpui tan ta. Mindy-i chuan Ron-a chu an kiss tan ta a. Max-a pawhin Becca-i chu a lo kiss ve mek bawk. Chumi hnuah chuan an thil tih leh zel tur ang chu sawi kher ngai lovin kan hre tlang vek awm e. Zan hun chu hmang tlangin a nuam pawh an ti hlawm hle a. Zingah chuan Ron leh Becca-i te chuanin an thil tawn thar chu an sawi dun vel a. Becca-i chuanin an pa hnenah chuan nizan lama an thil tih ang chu amah nena an inneih hnuin midang nena an tih dun tawh leh tawh loh chu a zawt ta hlawl mai a. Mahse, Ron chuanin nizana mi ang kha chu a suangtuahna ram baka a la thlen ngai loh thu a hrilh a. An nupa chu an hlim dun hle a ni. Ron chuanin an thil tih chu nuam a tih ve leh ve loh Becca-i hnenah chuan a zawt a. Becca-i chuan chhangin nuam a tih ve hle thu a hrilh. Ron-a pawhin nuam a tih thu a hrilh ve hnuah chuan an nupa chuan an ineng lo leh ta nghal a. Nikhat chu Max-a leh Mindy te pahnih chuanin Ron-a te nupa chu night club-ah hian an hruai a. Chulai hmunah chuan hmeichhe pakhat Debeli chu an hmu a, chu nu chuan lo lawm lutin club-ah chuan mi tam tak chu an zi nuaih nuaih a. Chung mite ho pawh chu inlaichinna huang zau a awm vek te an ni a. Chulai hmunah chuan Ron chuanin nula hmel tha tak mai hi a hmu a, a phur leh tawh khawp mai. Mindy-i chuanin Ron-a hnenah chuan chulai hmuna mite chu an duh duh an hmuh a, an biak pawh a thian vek thu a hrilh a, an kianga tel ve tura a duh duh a sawm theih thu a hrilh bawk a ni. Tichuan anni pali chu pindan hrangah hian kalin hun hlimawm leh nuam tak chu an hmang tlang leh ta a. An zuah fel hnuah chuan Ron chu lo chauvin a lo muhil a. A lo harh hnuah chuan Max-a leh Becca-i te chu an lo awm tawh lo a ni tih chu a hre nghal. Tichuan Ron-a chu tho chhuakin Becca-i te chu a ngaihven a. Pindan hranga a va luh chuan Max-a leh Becca-i te lo la awm dun chu a hmu. Chutianga an lo awm hrang a ni tih a hmuh chuan Ron-a chu a lungawi lo va. Anni hnenah chuan chutianga awm hran bik chu an tih dan tur a nih loh thu leh a huhava tih tlan vek tura an inhriattir vek tawh thu te chu a hrilh a. Chutiang thil avang te chuan Ronan Becca-i chu an inleichina huang zau chu tawpsan mai tawh turin a hrilh a. A tukah chuan Mindy-i hnenah Becca-i chuanin Rona thil sawi te chu a hriattir ve a. Mindy-i chuan lungngai lo tur hian a hrilh. Rona chu an inhmuh huna ama'n a lo hrilh vek tur thu a hrilh ta a. Zanah chuan Becca-i chuanin Rona chu a phone a, night shift a neih thu leh in lama a haw theih loh tur thu hi a hrilh. Tichuan Rona chuanin ngaihdan neiin Becca-i tel lova a thil lo tih tur chu a ngaihtuah chhuak ta a. Tichuan phone-ah Rona chuanin a hma zana an kalna atanga Ed rawn awm chu a hmu a. Amah leh amah chu inrawt phurin bar lamah chuan a kal nghal. Chulai hmunah chuan Italian nula Angelina-i nen chuan an intawng a. Chu nu mawina leh nalhna chuan Rona chu a hip nghal zar mai. Hun chu nghak khawmuang lo chuan nula chu an kiss nghal thawr a. Mahse kal thui ta lovin mahni a inthunun thei hlauh mai. Club chu a chhuahsan leh ta zawk a. A tukah chuan Ronan Becca-i hnenah chuan damdawi ina test a neih thu leh ama dik loh zawk avanga a nupui chuan nau a pai theih loh thu hi a hrilh a. A thu hriat chuan Becca-i chu a ti hrilh hai ngang mai. A tuk leh ah chuan Becca-i chuan Rona chu biak pawh a be duh lo va. Nikhat chu mi tu emaw hianin Becca-i tan chuan pangpar hi a rawn thawn hlawl mai a. Chu pangpar ah lah chuan a thawntu hming a inziak bawk si lo. Rona chuan tunge lo thawntu ni thei ang tih chu Becca-i hnenah chuan a zawt a. Becca-i chuan a thianpa John-a a nih a rin thu a hrilh ve ta tawp mai. A chhan pawh a hma zana a hna a a puih nasat em avang a ni. Mahse, Rona chuan Max-a chu a ringhlel zawk a, thuchiang hriat ngei tum chuan a zawt ta tawp mai a. Max-a hnenah chuan engvanga a nupui ta tur pangpar thawn ngawt nge a nih a zawt. A chhan pawh Becca-i chuanin an in lam aia hospital lama hun a hman hnem zawk tawh vang chuan a ni pakhat a, an inkara hmangaihna inthat lam a pan theih zawkna tura an rin open relationship neih chu an tan chuan an nupa inkara khilian tak siamtu mai zawk a nih duh hmel ta viau mai a ni. Tichuan Max-a chu tawng chhuakin lungngai lo turin leh thil kal dan chu a that leh mai tur thu a hrilh a. A tukah chuan Becca-i chu a tih dan pangai chuan in lamah a haw har leh ta viau mai. A nupui a ngaihtuah deuh avang chuan Ron-a chuanin Becca-i te thawhna damdawi in lam chu a phone ta tawp mai a. John-a chuan phone lo chhangin Becca-i chuan damdawi in chu darkar thum liam ta daih tawh a a chhuahsan tawh thu hi a hrilh a. Chu thu a hriat hnu phei chuan Ron-a chuanin an nu a rinhlelhna chu a zual sauh va. John-a hnenah chuan a nupui tana pangpar a thawn leh thawn loh chu a zawt nghal a. John-a chuan chhangin a thawn loh thu hi a lo hrilh a ni. Rona chu a thu hriat chuanin a ti hnual rawih a, a lung a awi lo viau bawk. Lehlamah chuan Becca-i chu lo lang lehin bar-ah khan a lo kal leh a. Chutah chuan Max-a chu lo kal vein nitin mai hian an lo inhmu dun ziah mai hi a lo ni. An pahnih chuan open relationship neih ho chu an ruahmanna lek a lo ni a, an inhmuh dun ziah theih nana an lo tih vek a ni. An mut dun reng si avang chuan Becca-i chuan nau a pai ta a, a pa tura pawh chu chiang takin Max-a chu a ni. A rai thu Becca-in a sawi chuan Max-a chu a hlim hle mai a. Becca-i chuan atana pangpar pawh lo thawn tawh lo turin a hrilh. An pa ina a hriat chhuah mai a hlauh thu a hrilh bawk a. Mahse Max chuanin khami nia pangpar a dawn kha ama thawn a nih loh thu a sawi chhuak. Pangpar chu Max-a thawn a nih si loh chuan tu rawn thawn nge ni ta ang tihah chuan Becca-i rilru chu a nuam lo hle a. Zan tlai tawh takah chuan Becca-i chu haw ve tawhin Rona pawh a lo la mu lo va. Bekai lo haw hun chu a lo nghak char char a. Bekai hnenah chuan khawiah nge a kal tih leh damdawiin lam a phone pawh a, a haw tawh tih thu an hrilh te chu a sawi a. A rai leh rai loh test na chu a rawn la chhuak a, engvanga thu dik tak hrilh ve lo nge a nih a zawt bawk. Bekai chuan dawt sawiin Rona fa a pai thu chu a hrilh ta tawp mai a, mahse chu chu thu dik lo hul khual a ni tih Rona chuan a hre ru kar tawh a. A chhan pawh doctor in pa a ni thei dawn lo a ni tih a hrilh tawh tlat a ni. A hnuah chuan Becca in an fa lo piang tur tana bazar dunpuiah chuan Rona chu a sawm a. Rona tawng tuma a an lai tak chuan Becca i chuan Rona chu a kiss nghal a, nupa nun chu an hmang dun leh ta a ni. A tuk ni a lo inher chhuak a, Ron chuan a nupui tan tuk thuan tur hi a lo buatsaih mek a, chutih lai tak chuan an doorbell chu lo riin Mi tu emaw hianin naute nawrna chu an rawn dah ringawt mai a. Ronan chu thil a hmuh chuan Bekai hnenah, Nau pai thu chu tu tuin nge hria? tih a zawt a. Bekai chuin amah Rona chauh hretu an la awm thu a hrilh. Chutah chuan Bekai pawhin anmahni chu an enthla zui reng a ni tih ngaihdan chu nei tanin a thla phang ru tawh hle a. Ni rei vak lo hnuah Rona te nupa leh Max-a te nupa chu restaurant pakhatah hian thil ei turin an chhuak hau va. Max-a leh Becca-i te pahnih chuanin message in ang hi an dawng rual a, Ron-a leh Angelina-i te pahnih thlalak chu a lo ni a. Becca-i chu thinrimin Ron-a chu a chhuah chhal nghal a, Ron-a chu tawng chhuakin bar-a vawikhat amah a a kal ve thu leh Angelina-i nen chuan an inkiss ringawt thu a hrilh a. Amah erawh chu Becca-i chuanin Ron-a thusawi chu a ring duh lo va, chutih lai tak chuan message dang chu Ron-a'n a dawng ve leh a. Max-a leh Becca-i te pahnih awm dun lai ve thung hi a lo ni. Chu thlalak avang chuan Mindy-i leh Rona te pahnih chu an thinrim ve thung a. Tichuan le, Becca-i chuan a thuruk chu zep thei tawh lovin, a rukah Max-a nena an inlaichihna zawng zawng te chu a sawi chhuak ta vek a. Chu thil avang chuan an vaia hringnun chu a chhe zo ta vek a ni. Ni rei vak lo hnuah chuan Becca-i chu a hna atang hian a lo huah a. Rona chu a khum a, ruak deuh thaw a lo inṭawn bet chu a hmu thut mai. A bulah chuan Mindy-in silai kengah a lo chang reng lai chu a hmu bawk a. Reiloteah Becca-i chuanin an buaina zawng zawng phena awm chu a hrethiam ta vek a, pangpar lo thawntu pawh kha Mindy-i ngei chu a lo ni. Chulai hmunah chuan Max-a pawh chu a rawn lang ve nghal a. Mindy-in kal ve tura a lo koh vang chuan a ni. Mindy-i chuanin Max-a leh Becca-i te chu an thuam inbel lai chu hlip ve ve tur hian a hrilh a. Thlalak te pawh kha Mindy-in a lo thawn vek an ni bawk. An zavaia an mut dun ho thei leh nana a ruahmanna vek a ni a. Tichuan Mindy-i leh Becca-i te chuanin a hmaa an lo tih thin tawh ang tho chuan an kawppui lo zawk te ve ve chu an fawp a. Chutah le Becca-i chuan tubauh chu hnung lam atang hian lek chhuakin Mindy-i lu ah tak chuan a chhut chawrh a. A hmunah chuan Mindy-i chu a boral nghal a ni. Ni rei vak lo hnuah Max-a chuanin a sum neih hmang chuan case chu a khar tir a. Tichuan Becca-i leh Rona te pahnih pawhin an hringnun bul chu an tan tha leh a, movie pawh chu a tawp nghal a ni. Ka video min lo thlirsak thin avangin lawmthu ka sawi a, khawngaihin like leh share lamah khan tan min lo lakpui ve ngei dawn nia.